Chibe ule episode masa continuity le differentiability chungchang kan zirho to a tuntuma hian khang formula kan hriat sa tele kan drill ruwa kan call khom sa episode masa kan ti chhuah te mang khan problem kan chok tran dona tuna hian ama saberin differentiation 1 karon ti a differentiation hi class khata episode khata tun minute somthum chung le khian kan zo man don lo vangin differentiation 1 karon ti photani differentiation hi higher secondary Zirlai te class 11 Zirlai te class 12 Zirlai te college mathematics la katum to chung lo ti avangin kan ngai tha thina ama ro chu heng differentiation te tel lo hian physics te chemistry te hi thiam a theih lo ti la kan soi sual tam lovang chu wang chuan heng poimo na hi atam a thirtu te Zirlai te zinga po mathematics lak itum lo wang le ilak lo wang khan heng hi ngai tha chi ni lo ti shein uluk takin hei hi min lo ngai thak sakula lo thlir le ula ka du ni ti chuan kan class ma sa a kan soi to dy by dx chu slope of a curve at point p ang po mo hei hi curve ni se helai hi point p ni se chu atilaya slope of a curve nilawin slope of a tangent slope of a tangent at point p kan ti kha kakha dy by dx kan soi chu ni a ti chuan dy by dx chu limit h tends to 0 fx plus h minus fx by h tite formula class masa a kan soi to a chu engdang nilovin derivative of first principle mga derivative zone kan ti ang chi ho kha heng formula hi heng formula atanga local hi ni ti chuan geometrically chuan dy by dx chu hetilai point a tangent slope kha kami kan soi na kha ni ti te kha hmasawnna na tir bera kan han soi non le ni sela ti chuan differentiation of xn with respect to x hei kan enang hei hian nge tlugang hei chuan ama kan formula kan soi ang che khan hemi hian tluk tur chu fx plus h minus fx by h ro chu limit h tends to 0 fx plus h chu nge fx to xn tro ta hian fx to x power n hi ni fx to x power n ani chuan x plus h power n minus x power n by h ti hi kan nei ta ni tro ti chuan hei hi binomial expansion x minus a power n x power n minus a power n kan ti ang kha x power n minus a power n kan ti na khanin angani chu engdang ni lovin x minus a x power n minus 1 a power 0 x power n minus 2 a power 1 culture chara x power n minus n a power hei hi ta hian 2 om chuan ta 1 om tro ani chuan ta hian n om chuan a power a chuan n minus 1 om nga chu last term ani don ani tro khatiang che khan hei kan expand don ani limit h tends to 0 x power n minus hi kan x khani hi a ang khani helai kan n som chuan ti chuan x plus h minus x ani ang tro x minus a ti chuan x plus h power n minus 1 omang a power 0 chu nge 1 kan da kher lova a power 0 chu 1 ani sa wangin x plus h power n minus 2 ta hian a chu x khani tro x power 1 tro power 1 kala kalzela x power n minus n chu nge 0 tro x power 0 chu 1 chu wang chuan hei poida kher ngai lova a power n minus 1 tain kan a chu nge x power n minus 1 ani bracket kan close ha
whole divided by h equal to limit h tends to 0 cancel tro ti chuan kan cancel hnuah h le h abang tro chu chung le noi kan cancel thei tro ti chuan limit hi da lut hmal dei taila hetilai step hi all sam zo nan h tends to 0 h aya 0 kan da chuan x power n minus 1 plus x power n minus 2 into x plus x power n minus 1 tina lo ni ta ni chu ti ni chuan x power n minus 1 hi voi engzat nge in bel tak ti kha tuna kan en tur ni voi engzat nge in bel x clear hi en tinan x clear hi pathuma in bel chuan 3x ani mai tro x clear hi voi so ma in bel chuan 10x ani mai tro khatiang che khan x power n minus 1 hi voi engzat nge a in bel chu hetilaya om tur hi ni don ni chu kan n china ta hian a hi power 0 tangin entra tro power 0 tangin entra 1 a hi ang thlenga ka n minus 1 thleng a hi n minus 1 thlenga kala chuan tram khat ta hin la bang tro 1 atanga kan chiara n minus 1 thleng chuan tram khat la bang hi tram khat kan bel chuan voi n hemi hi tatanga hemi thleng hi step n minus 1 hi step khat ala bang tro chune kan bel chuan step in voi n na in bel tina tro ani chuan voi n in bel chuan ta hian n x power n minus 1 kan ti kharon chok ta chu ti ni chuan therefore dxn power dxn with respect to dx to differentiation of x power n with respect to x to n x power n minus 1 hei hi nakina chuan direct deuh kan lapang thin don ni helama hian function ziakila helama hian a derivative ziak zelila tuna han kan en zo che chu x power n kan differentiate chuan n x power n minus 1 chhuak kan tia tro chu differentiation of x power n with respect to x ani chuan n x power n minus 1 chhuaka ti chuan data hian sin x kan n let china sin x differentiation of sin x with respect to x ta hian kan share ring tur chu fx hi sin x ani ti kha kan share ring tur ani ti chuan chu atluk chu limit h tends to 0 f of x plus h minus fx by h ani chu atluk le chu limit h tends to 0 f of x plus h sin x plus h ti na ni mai tro minus sin x by h achan chu fx to sin x ni chuan fx plus h to sin x plus h ti na ni mai ti chuan atluk le chu h tends to 0 le tlai hian formula om ta ni sin a minus sin b formula ha kan hmang ta chu sin a minus sin b formula chu 2 cos a plus b by 2 sin a minus b by 2 hai formula khatain kan hmang don ta ni chu ti ni chuan 2 cos a chu hi tro a plus b by 2 sin a minus b by 2 whole divided by h ni ta ni chu limit h tends to 0 2 cos hi 2x plus h by 2 sin x le x cancel h by 2 divided by h how many chu go to limit h tends to 0 2 cos 2x by 2 chu x ani mai tro plus h by 2 2x by 2 2 the 2 in cancel like sin h by 2 divided by h chu atluk chu limit h tends to 0 2 cos x plus h by 2 hey limit hi kan la sangang limit h tends to 0 sin h by 2 by h lo om ta ni ti chuan hetlai hian kan thiat tur chu limit h tends to 0 sin h by h hi 1 ani
hei hi kan formula class 11 a hei hi kan hmang photo thina tro kha kan la hriat ringa chu kan hmanga chu ti ni chuan ta hian h by 2 om chuan ta hian h by 2 om ngai ta hian h om chuan ta hian h om ngai ang che khan h by 2 ni chuan ta hian h by 2 ani ngai a h by 2 ka ti ringo thian in tluk tur ani sia in tluk ta silawa tro ma se in tluk tu chuan ta hian true a cancel pui tur ka da thei nei mai tro ti chuan ta hian hei hi h hian 0 nei chuan h by 2 pon 0 chu nei don ching ti na tro chu wang chuan hei hi po hi h by 2 tending to 0 kan ti mai anga ti chuan he ti lai true le he ti lai true hi a in cancel a a in cancel a tan limit kan da lu tang cos x plus 0 by 2 to 0 kan da lang to kher lawang ti chuan true le hetami true in cancel a limit h tends to 0 hei hi ani chuan limit h by 2 tends to 0 sin h by 2 by h by 2 pa 1 thau ani chu wang chuan hei hi 1 ani chan chu true le true in cancel to tro mi hi 1 ani a hei 1 chuni chuan differentiation of sin x with respect to x to cos x ani cos x tiang zel khan kan chok thla a ti chuan function sang sin x cos x kan differentiate chuan minus sin x kan neia tan x kan differentiate chuan sec square x kan neia cot x kan differentiate vele thung chuan minus cosec square x kan neia sec x kan differentiate thung chuan sec x tan x cosec x kan differentiate chuan minus cosec x cot x trigonometric function a khan chu differentiation of x power n with respect to x to n x power n minus 1 kan ti top thina chan chu first principle hmanga chaw vek ani mo chuan sin x differentiation chu cos x ani kan ti top thin alo chuan a chan chu tuna kan soi to a first principle hmang thoin tro khatiang che khan cos x te tan x te cot x sec x cosec x khang zong formula kan man thin kha heng first principle hmanga chaw chhuah vek to nu ani wangin ti hian te bula te kan lo da thina tro chuan thiam tur te kan ti thina ni kha a chan chu eng tiklai point minute nga chung vela chaw chhuah thei tur problem mi nei kha question om kha he ti first principle hmanga enge formula is on chhuah zel chuan hun khana dei don lo che ni chu wang chuan heng ho hi kan memorize tur ni ngei in no chu differentiation a kan hmasawnna heng formula te hi ania alo kalna chu kan soi ang khan first principle atanga ronkal anni ti kha ti chuan lai hi trigonometric function te algebraic function te lo ni ta exponential function a hian nge ni ta fx hi e power x ni ta se fx e power x ni chuan differentiation of ex with respect to x so limit h tends to 0 ahma ang chi khan kan en china fx plus h minus fx by h alonia chu limit h tends to 0 fx plus h so e power x plus h tinani mayang tro minus e power x by h equal to limit h tends to 0 e power x into e power h tinani am hi ni tro minus e power x by h chu chona tluk chu limit h tends to 0 e power x e power h minus 1 by h om tari ti chuan chu chona tluk chu e power x hi h value hi 0 eng po da mai le e power x hi chu constant ni to tro h na ti dang lam do tro chu wang chuan hi constant ni veng kan da lu ta limit h tends to 0 e power h minus 1 by h kan neia e power x into 1 ani tani chu e power x limit h tends to 0 e power h minus 1 by h hi formula kan nei sa a chu 1 ania chu tini chu to pa kan zon chhuah ta chu differentiation of e power x with respect to x so e power x alright how tinani
e power x with respect to x chu e power x khalaya khan kan lo thei hil man to takin hetilaya hei hinga tinga wan ringot ti na chan kha khalai kha an sai bel zeu taila limit h tends to 0 e power h minus 1 by h to limit h tends to 0 e power h expansion to 1 plus h plus x square by 2 factorial culture chara minus 1 aron omtro khila khian divided by h ani chuan hetilai 1 le hetilai minus 1 hin cancela limit h tends to 0 h common akan la thei tro chung me khi 1 plus h by 2 factorial kala noya h tro ni chuan h aya khian 0 idalu chuan limit idalu chuan 1 plus 0 by 2 factorial plus don tro 0 ni vek don tro chu wang chuan equal to 1 therefore limit h tends to 0 e power h minus 1 by h hi 1 ti kha direct in kan hmang thina ti chuan ani chuan differentiation a chuan e power x hi differentiate chuan e power x tho a chhuah kan ei ti kha tuna hian kan hmu le ni ta sela ti chuan a dot le constant function k hi eng constant mo 10 te pawh ni thei mo constant eng tika ma in thlak lo chumi zia chu fx hi k ni chuan f1 hi anga niang k tho tro f100 anga niang f100 chu k tho tro f1000 po k tho tro chan chu a value ti dang lam tu tur tan x som ve lo tro ta hian en tir nan ta hian x sum se f1 chu k into 1 anianga k tro f100 chu k into 100 anianga 100k 1000 po tiang zerin amaro chu ati function tu x sakha a ve lo wangin khatiang ang chi function kha constant function kan ti chu nia chu fx equal to 10 potila constant function thoni tro chu relation and function class a in lo en to a in lo zir to ringa chu differentiation of k with respect to x ta hian kan share reng tur chu fx kha k ni ti kha share le tur ani limit h tends to 0 fx plus h minus fx by h limit h tends to 0 f of x plus h chu nge x plus h k thon yang tro a chan chu fx hi k ni chuan fx plus h po k thon yang dalu na turom lo tro k fx po k by h chu ti ni chuan hei hi nge 0 by h tro limit h tends to 0 by h to 0 to 0 constant kan differentiate in 0 chok chin kan ti kha hei hi lo ni ta ni ti chuan khang formula sang kha differentiation atan hian kan man poimo turan nia log x kan differentiate chuan 1 by x kan ti te hei hi apoimo zol tuna kan man tura kan lap khom theile heng ho hi khoi tang lo kal nge ti kan in shil fiana ni ta sela ti chuanin e power x le constant function kan soi mek lai hian mathematical jokes pakhata chuan basa hian an chuang tok meya mi sang chuta chuan e power x le constant function ate hin om vea constant ta hian alo hlau em meya achan chu an eliminate kha hlau ni papakhat kha aron ti aron kala ka differentiate don chu ron ti ni constant function khan differentiate ani chuan a eliminate don a chhuak dei don 0 ni dei don above dei don tro ma se e power x a hian a thlamon ta lau thong reng su ibula kha om charang atita thlamon ta ni a chan chu eng ang pon e power x hian differentiate tok ma se ama tho kha a chhuak zel ani abo bang om lo tro kha mathematical jokes atilaya e power x le constant function kan soi laya kai noi thil pakhat om ve the nia chuan basic theorem on differentiation kan ena differentiation a hian hei chu proof angai don lawa differentiation a function pahni alo amta chu function pahni ta chu kan differentiate chuan a hranin kan la thei ani mo ta hian plus chau ti lo in minus ti nga lang plus
minus dv dx. Adot le differentiation a hian u le v kan hriat reng tur chu u le v te hi function of x ta hian function of x an ni chuan ta hian kan du zawk kan lama sa a u dv by dx plus v du by dx. Adot le du by v dx chu ta hian nukai zawk kan lama sa a v kan lama sa a u kan differentiate a minus u kan lama sa ve thunga v kan differentiate a hnuaia denominator square v square. U le v hi naupangte kan zia pol na sa thina chuan u le v zia dan ringot poi zirangai thin u ni chuan u ni mai tro v ni chuan hetlai atlang hian ti kom deuh bigila chiang du bigani chu heng hi addition rule emo difference rule anianga chuan hi product rule kan ti khani a product rule chuan hi quotient rule kan ti khani boka ti chuan heng ho manga problem cho hi kan ti ngal don ani. Example 1, differentiate x square plus 3x with respect to x. Tila hey kan chutini chuan solution a differentiation of x square plus 3x with respect to x kan differentiate chuan ama kan soi ang chia khan plus ani chuan kan la sang thei tro rule 1 na khan oma kan la sanga 3x hey lo nia tro chuan chutini chuan x power square ani chuan x power n to n x power n minus 1 ani kan differentiate in tro ani chuan n x power n minus 1 ti na ti chuan hi constant ani kan la chhuah ka dx with respect to dx ani chuan 1 ani mai tro dx chu atia kan n mai hian dx le dx cancel ang ani tro chu ta hian x power 1 ani chuan engtin nge hemi formula mang khan n x power n minus 1 1 into x power 0 1 into anything to the power 0 is 1 equal to 1 tro 1 thau ni 2x 2 minus 1 plus 3 hi kan answer tur ni. Example 2 differentiate x cube e power x with respect to x tiang chu ta ve thung hi chuan function of x panni anin multiply tro function of x panni anin multiply chuan and tinge kan ti kha solution a differentiation of x cube ex with respect to x ani chuan kan du zok kan lama sa a kan du zok chu 3x cube lama saila dex dx plus ex kan lama sa a dx cube dx tro so chuan atluk chu x cube e power x kan differentiate chuan e power x a chhuak e power x plus e power x x cube kan differentiate chuan tami formula mangin n x power n minus 1 n x power n minus 1 chu x cube ex plus ex into 3x square tikhian answer ni to kan du chuan a common te po kan la chuak theia enge common ve ex a common a x square po common tro chuan amasa hian x square kan la to chuan x ala bang plus 3 ex x square tro ni chuan khoimo zok po hi answer ani ve ni. Number 3 example number 3 differentiate x by x divided with respect to x amha chuan plus u le v function of x ve bel te function of x ve in multiply product rule te kan hmanga tuna chuan function of x divided by function of x chu quotient rule kha kan hmang don tina ni a quotient rule hmang tu chuan solution kan ti le a differentiation of e power x with respect to x e power x by x with respect to
x chu noi hi je ma sa patang by x square v square ani ha tro chuan u by v akan v kan lama sa kan ti tro v kan lama sa a u kan differentiate achung kha u kan hman kha tro chuan u kan lama sa vele thunga v kan differentiate a ti chuan chu atluk chu by x square x ex differentiate chu ex kan soi zo to a ex ani boka tro hei chu 1 ti kan soi to a hmain e power x common x minus 1 by x square tro hi example theorems on differentiation akan man chin dan product rule te quotient rule te addition rule te subtraction rule kan ti ang chi te manga example kan pek thei chu khami chin khani sela adot le chuan derivatives of composite function chu chain rule manangai don thung ta ri heta hian chu kan en lenga eng ang chi ni ama mi nen khan enge danglam na om tikha nangma ni khan lo mu tumula thawme ti chuan ta hian y hi function of t sin t lo ni ta se chuan t hi function of x square ta se ta hian dy by dx differentiation of y with respect to x hi min zot ta de meni amal kha chuan dy by dx zong tur chuan y kha function of x lo ni sa thina tro ma se ta hian differentiation of sin t with respect to x ka ti hian hei hi function of t ni with respect to x ni dei box chuan kan differentiate thelo tro chu wang chuan hetilaya chain rule kan ti hi manangai ta ni chain rule a chuan hei hi y hi function of t ni vangin dy hi with respect to t in a differentiator tro chuan akan sel pui turin dt ta hena oma t chu enge function of x alo ni tro ani chuan t chu with respect to x in a differentiate leng hal thei tro chu he formula hi kan man chuan ti hian ron om don ta ni differentiation of sin t with respect to t differentiation of t chu enge x square with respect to x chu atluk chu sin t differentiation chu enge with respect to x cos t ni mai sorry with respect to t tro sin t with respect to t chu cos t chuan true x chu hei chu x square chu true x ni mai tro n a power n minus 1 kha true x power 1 chu true x chuan hei hi kan answer chu ni ta ni true x cos t hei hi tuna kan chain rule ta na kan answer tu chu ni adot le chuan differentiation of e power x square with respect to x e power x ringon ni to lover x kha aron square le ta with respect to x in kan differentiate don ni chu mai te tu chuan engting e kan ti chin ti chu lo enila e power x square with respect to x differentiate tu chuan substitution kan hmang thei ni kan du chuan ta hian engting e kan hmanang differentiation of e x square aya t daila x square aya t tro chuan e t ni wangin with respect to t ka differentiate ngai tro chuan differentiation of t ta hian t kan hman chuan a hmami kan hmanang che khan t chu enge t chu x square chu with respect to x in a differentiate thei to tro ani chuan det power dx chu det e power t chu with respect to t kan differentiate ta kiron chok ta chu ahmami nen khan ai nang chi wangin hetilaya hian hun kan ren jok nan hetilaya hian step hi tlemin karon shortcut deuh hleka amaro chu hriat thiamlo turong lo kan soisa vek kha ani e power t with respect to t kan differentiate chuan e power t tro chuan hei hi x square kan differentiate chuan ahmami ang che khan x square differentiation chu n a power n minus 1 chu true x power 1 tro chu true x kan ti khan le maya true e t x hei hi kan answer tu chu ani le mai ti chuan khati zong kha
tun chuma differentiation atana kan class phasa differentiation wana kan zir thei chuni sila kan soita kan khan heng differentiation tuna kan zir te hi mathematics zirzel tur le tuna zirmek tan apoimo na chu soi thei poni lo mo ni tin mathematics zirlai tan chu apoimo reng chu chemistry lamek te physics lamek te mo lak tum mek te tan heng ho hi ngai tha thei ni lova class 12 mathematics lak tum chuang lo ti wanga heng ho kan ngai tha ni chuan chemistry te physics te kha engtin ma mumal takin kan thiam thei lo ani chuwang chuan heng topic hi ngai poimo ila differentiation class lo la om le zel tur po uluk devin lo thlirila a tha ome kalo me